Sudden in the Cave of Thak, Chapter 14. Haria chuan ti vak ai nak se to hek lo. Nang zong eng ti kong mai gan tluk lo chiang khom mai che. Kan pula chuan a chil che hi ni hrim maya a han ti chuan. Nui thadu vak lo hian. He tiang zong ain a chil hi van nei na ni don pot chuan ke chu. Van nei lo mai ka du rum zo ka ni. Sadina na han ti chuan. Haria po chuan chu tilam soipui reng chu du tabik lova. Ti chuan an pu hril hlan ngak lel tak chuan an kir le ta a. Sadina te ho in ran san vathian chuan a thim deuh chal to a. An thian te ho pon lo ho kim to a. Bridon te chuan an pu hril tur chuan an foreman om ti hria in. An thian te nen lama an puk mu chan chin chu hril turin an kalta vat zoka. Sadina poina sakor korala da zetin rangka chak ip chu khaya apu nen lama chuan a chhota a. Rangka chak han mu chuan king nor to na chuan phok deuh hu a Sadina en le pa in karam chunga hetiang rangka chak thachi le ngal hi lo omamo lom em chuan ati ta hu mai le Sadina ro chuan muang char hian kha mai kha ani ozong hleinem pukil to pa chuan a chuat le banga aum zui mai ani a han ti je chuan lom takin nor to na chuan e jim tuna chuan kan van nei ve don ta e heti em ka ta ni tangka hi chu kadam chung point ka rul zo to lo che hei po hi omlo la chuan kum khua chatuan point ka mu chuak i kho lawang Stefanero chuan min thata ni lo po in a thiar vak mai dona ni sia Sadina chuang em chuan a han ti hluama Sadina ve thung chuan ni lo omlo mai la eng te kai mo chuan in ati lai chuan teulo ka thidai zokang norton chuan lo ti vata Sadina mit la lek lawa lo en tu Elizabeth po chuan ni e kan thi lo ni point Stefan lak bang noi mai sin kan chanang ni aron ti veta ka chuan Sadina chuan tong vele chu du veu ma se she na tlata nei to wangin ang ngoi ta dai zoka norton na chuan lo ma wangin Sadina chu zana zuno dom puya asoma Sadina ro chuan e ngai lo ka ha buk love imi som na ro chu kalom khop mai ati maya norton na chana ni le hamai ro chu chotal kan kil ho don lom ni a han ti le po chuan Sadina chuan a cha kom khop mai ma se kanauten nuaman ti lo nge anjinga kai ve zo kang ti le tak zel sia chuan norton a po chuan puk chanchin chu azot zel ta zoka Sadina chuan kan lu tir chuan a thim lem lawa kan lu thuk tiala a thim tiala eng tel lo phe chuan eng ma mu the ni talawa arim la chu tuilo em boka ril feya khwar khurum zau tak thuk em a oma chumi pia chuan puk chu koi ngata chumi pia lam zong chu a chuat le banga alo de no to maya mi pakati lal train chopin alo oma alo ker chuak meka lungwang taka aum laya mi han muthut chu a phu chiang kher mai ti chon heng te ya ker chua sania mi han dil na ama se kan ram chunga ni a chan vo nei ve lo thuin ka changa chuta karon chuak ho ta a helai ram chunga ron ka le ngai to lo turin ka hril ta ni tin an puk vatlo chanchin chu a hril tamal mala ngai nong ti takin an pa fa chon an ngai thadau Sadina soizo chuan nor to na chuan chupa chuan ma ta na lange ni a Stefana ta na lati izot lo mo ati chuan Sadina chuan soidan chuan Stefana te lut lai mu a chu wangna lut ve ta ala ve ta ni rangka chak zong mi ni na in soya ke point chu karing ati a ama vek chuan nak tu zinga chuan poni cross chu va be ngai don ta ni kan naw te ho zinga panin puk so veng sela pakhatin ran si veng klat bok sela midang zong ro chu kamamo dona wangin shruai ka duni tin all jole stodata te point ron tel ven tuma antel chu ka du chelawa ma se be kan tum huna chuan kan ron thrilang cheu ka lo ti to sia hril lo chuan an vui viawang chu wangin kan hril venga ke ni pasari kan ni bok chuan tok viawang a thei pho chuan pakhat ma chu alawa tha fai vek ka duwa ma se chu soi the ni si lo tin aruam han lok le tha ati dan chu a han thrila norton a chuan ran china chuan ompo angai kher hlainem ke kaum chuan a tok mai ka du dan phei chuan kal ve ngei po ka duwa ma se soyang khan a thaber lem lo theitlat ma se I soyang khan a thaber lem lo theitlat sia a han ti chuar Sadina chuan
pakhat tal chu ina hin om ro se rang ka chak puk po veng tu om ngei bok sela thil fel taka ruam mana thei ma chuan rang ka chak walak po olai lo takani a han ti chuan nor to na po chuan sadina ruam man na a that jok thin zia po a shefo to a nial du tabik lova engkime ruam man na angei chu ni ro se ati veta a sadina po chu anaute ho omna chuna chuk veta a athil ruam man dana han soi chuan an phur tlang hle loma Stefan ateva be chuan chak to zia po an soi sap sapa Stefan hian an ran sa khoi sak thin ba ka an thian te po alo tha sak fo to wangin khoi ve chuan chak le a zanrei kham chuan thla eng nuam boka sadina chu sakor chunga chuangin an thenom ho nena thil tum dan te hril tur chuan a chuak ta a akal chuak lai chu bathlara tangin Elizabeth chuan a thlir zui vong vonga a mu thei tak lo nu chuan huai sen le ro rum pasal tha hetiang zan khothim po hian e tumna chu dal chuang lo che a ke ngei po ni thil tuma chuan ka dal thei lo che a nangma wanga ka mo thil thei lo le ka shom zia te hi min thria thiam pui der silo i thil ti na pianga chuan van nei na dong mo lang che a han ti zui sapa apai na ron aw ta boka in chunga chuan a lut zui ve ta a nor to na chuan fanu hlim lo tar yo chu makati hle maya Stefan ruk bo wang khan han ti donila a nuwa po hlim em le to si a sadina khuwa vakal hlan po khan an pa fain pangpar huan te hlim takin an ti fai du na sadina nen anin fiam zoron lu atang che khan a hlim lo ti po a sheboka chuwang chuan a zot ta hlol mai nge a bui voin hi iwa hlim ta lo em ve mole dam lo nai ne nge ni chan ni ta nangi hlim lo chuan ke ipa nge po hian nuam ka ti big lovania ka hlim thei hau lo ati ta phong maya Elizabeth chu pa bula thu ve in engma dam lo na le hlim lo na ka nation hleinem ka pa ati mai si a apai ro chuna oi der lo maya ka fanui ni a ipa ka ni boka kan kara engma zeb lo la soi she tu rom bok lawa kan he nai ru ha na te soi she chuan tu bulang e soi chuana chu wangin vei nei chu min thil ve ngeila engang thil po ni se ka holo to pangche ati duama Elizabeth chuan pa thu soi dik zia chu sha verenga aril ru ha zia chu ashil ve tha chuan ashia ashe ang reng hle thunga thok te chu han la ta hal hala kapa min haulo tak zetang mo a han ti te a apa po chon rang takin ka haulo to pangche ka fanu nei chun hlim lo le ngui takai om chuan ke point shom katia chawangin min thil vekla ka theng tok chui tan hen ui reng ka nei hleinem alo ti ta vuta a kapa jima hi ka mangai ema chu mana pilking to na denian en milo tran pu tang dei to khana ni a ama point min mai ve thu mi hril to a chuwang chona satakin ka hlim zual hle thina mase voin ka infiam zo khani chanchin kan soina ke hiani thi mai ka hlo thon thu le Stefan an tha che tum thu te soin jima omve po chuan tha thei che karin lo thu te po ka soi hiala ani choni pa chu thi mai ka ring lo nakin loka zalen takin in la omanga nang point pasal te nein fa te la nenga lim takin in la om ho don zo kalom mi ti te dai maya midang nei turanga min soi chu na ka ti ema abula po thudu lavin ka tho san ta hiala ti in Elizabeth chona pa shila norto na chon chu ringot te hlim lo na chan turan ni hleinem adu ve cheni phot chon ke point in nei chu garam ti ve tholom tin misang ang point ka en bok lova chung te jong ril ru ha nan mang du ma ta che boi adu lo thu che po ala soi chuang lo ni lom ni pasal nei hlim takin in la omanga ti po chu tungei pasal tor po soi san pa bok lova ama ain soi po ni ve thei thawasin tin Elizabeth tu soi lai chu alo po chat ve thunga afanu chona soi zom le a chu mai chu la ni lo sin ka pa chu tia ka thin rim le na ka ti lutuk chu soi tumin atan ho turani lampo ngai tu changlo lekin saden karin ai ni lo nun rong dai mai ka mai je ka hril ton hu che pain pasal dang nei turin min la tiramo midang le ai choni pi sol mukhat pa ya troi ral po ka du jok din ka an khuma chu vele lungai na na satak nei ang bai na ngoi ta maka ke point soi le tur ka hria to lo wangin le lam ka hoi san dai boka ato pa chuan sadena outlaw ni zo zeb lo thule anon sual lo man thin te chu
theyang anga rul tuma be dan te mitam tak pon outlaw anga an hmu a thian te chuan outlaw lo ni to na an ngai poimo saklova an thiat pui du to lo thu te soin itane ro chuan sadena outlaw kani na hi abo thei don lo ani hi chuwangin itan chuan nei tlak kani lo renga mi hau satak neya nuam taka om turin ka hmai wang jok chen ka du pui che ni ke chu in le lo po nei lo hetia wak mai hi kania tin min kal san ta a saden ti khera ka han lam kha chu ti sual ka in ti ami ngai dam na dil turin ka vakala engma ti soli nei le ne min lo ti le ringot boxia chuwangin karon chho san ta rengota chu ta tang chuan tun thlengin min bedu ta reng lawa ke po ka hlim thei ta hau lo ni ka pa ti na hril ta veka amit tuite chu atlakiang to maya norto na meu po chana fanu hlim lo na chu o mati puin han ne moina po a shabig lo hle a rei fen ngoi dun wangwang hnuah chuan nang poini ti dik big lem lo ni tak chung le boi saden ti khera han ko chu na ti dan tur po hriat mai lom engang poin lo sual ma se tuna chuna sim to a governor blekia poina ngai damin kong engki ma kut ke bera chhor to ni a big takin ke ni chung ko tan phei chuan a ba ka midang han ngai san tur hi anom thei to lo hetia anun na hial po chan huama kong engki ma min tran pui lai nangin mi sual bera an ko na le an hu sin na ming kherai han ko mai chu na ati nge yang ke ni po ni la shom kan ti hle ang ma se nang poi ni thin rim le ril run na ta wanga soi ni ti chu sha thawanga huat pha lovin nakin loka ala be thale mai thawang che ti na thiam tokin a fanu chu a han nema chuta chuan Elizabeth poina ril ru shom na apa ril ta ka chuan a ha dam pha ve ta huai hian in thria sadena chuak ta khan stoda taran chu atlo masa a engwang te renge mani stoda ta chu all joran sa lo leng phei ve chi a alo om te hena chuan kalkatum thowa chuta chuan ka va muzo ka nge ti pa chuan in pot her ta ngala awa thlen chuan cowboy hote all jo le stoda ta te chu ran chin tual zola meilum kilin an lo trai loma all jo chuan a cowboy chhor te chu en sang lo hle ti a hriat maya sadena chuan ekhai tuna po khatini chuan thlasik tak taka chuan inwana sadon vele asakora tanga chukpa chuan a hanti borbora stoda ta chuan ni e hei vot tuara chuan kan tluk lo che ni om hi nui vurvur chung chuan a hanti a mai maya ke po ka khur hlum lo chau lo male ti pa chuan sadena chu tlangnel takin an kara chuan in zep ve a all jo chuan azana ange ni ta thil tru lo mem ni awa poimo om pu fanu nen in hanin tok sir deuem ni zo a hanti chuan an foreman preston a chuan ni e ke po an soi ka hre thoi tlatani nang zong jim mi wa nei takin ngei do ne nui varvar chung chuan a lo ti ve a sadina chu za dewo wang le Elizabeth chu soirik fo du che lo wang chuan karun kalchan jok chu kan pu fanu wang po ni lovin nak tu jing ko war ma a poni cross va be kan tum thuron hril cheu tuma lo kal mai kania ka hrilang cheu ka lo ti to sia ka lo hril lo cheu chuan in nur ve wang ti ka hlau dewa azana zanin ka lo kal tamai ni tin han hril ta a chutia sadina na han soita ka chuan fiam thu tho po an tum zui ta big lo han tin rim le thar thut ni mai om hian va beya va tha chimi vek chu ka chak hlia to mai ni simona phuba po lak sak ka chak to te reng nen all jo chen ron ti chuaka stoda ta ro chen eng tinge jim han ro man dan te nei em ti in sadina chu han jot ve a sadina chuan tuna han soi theom chhun chu naktu jing ko war ma fe in big trust muna om kim vek tur ni maya adang chu muna kan na real chopang chu tin lo changa all jo chen ke ni ya chen har sanam lawang isoyang huna chen big trust chu kanon thleng nge yang a han ti ve a kini po all jo soyang chu kan ti ve tur ani mai tin stoda da chen han ti ve a sadina chen a thani chu maro chu big trust bak chu kanon thlen har de upon lo phei lo sham ula chuta po chona biru theyang berin omang cheu chutiani lo chuan an lo hrianga an lo tlan bo veke mo min lo le chan mai emote po ni theya han ti a asoyanga piang chu an zom tlang hle a ani chau lo chu Stefana Fin han khal thei tur an ombok lo ani ti po tulma a an thil to na tangin an thre ni em to ani sadena vek chuan engchen chiange kan beidon hriat ani lawa chuwangin in eipur sa diamula
chu ti lo chu ni lenga in be ngai mai chuan in chau palange tun hi helairam zalen na atana tran kho na hun poimo lu tukani don ani a han ti le dap dapa ol jo chon jim pumpui no por lama chon win ngai to du su kan thria reng thei chi takani nui chung hian a han ti a abik takin ke phei chu pumpui ri sel tak pa nei lawa om thei lo e le in lam chu thei hil mai mai lo tak tur kani a han ti zom le a rei to kan ti ho nu chuan khonge ka va phei to nge kan khon war pui ro khian milliam san mai zongin kain hai boi viau mai thei ni tin thla chu han mel zawa presona chana ni le jim mang tha mai le nang zong long ha rang tu che pon mai thei sin nui var var pa hian han ti zawa ani la chon ni e kan pu chon mi lo ha nge yang hati daya asakorom na lam chu apan ta a asakor lama pan lai chon presona chon pulo do lek a han ti zui le shama ol jo le studata po chuan sadena chu asakorom na thlengin an watla a sadena hasakora lon kai ta ka chuan anin mang tha ta a alan thei chung chu an thlir dun vung vunga ol jo chuan mi ngai sanom tak chu ni mole a han ti supa chumin hu loka chuan studata po ho ve ta a ho tak no chuan ol jo te ho po chu atuk lama an mabak hranin mutzai an rel ta a sadin an ke en ran china wa thlen chuan an lo lameng veka ol jo tiang buk khan tu la men lo bor laya sadin a po chuan a sakor zin te hlipa korala a handa fel nu chuan meilum lam chopan ve ta a ma se thu ve ta lem lo chuan naw te u kan mut ma tha ang nak tu khan khowar ma chu kan ngai don ania in mut kham lo mel han mu chu ka chak lo viau ani a han ti chuan anaw te ho po chu thu oi takin bang house lama an kal ta sang sanga ani po asiam tu montin hena atu jing khowar ma a asiam pe sham tu ra shil nu chuan bang house lama akal ve ta a bang house chu la lom lai chuan pangpar kungkar ran sin sira chuan thil che zeu hian mu a enge ti hria tum chuna pan phei ta a awan nai deuh chuan mei che olo phun sep sep ri chu hreta a ahan en nak chuan elizabeth chu ama chawlo phun sep sepin a mel po lo dang bai mai ni in aron hu ve hlawa ki le mai tum lai takin nula chuan aron aw tatlat maya ani po chu aw tu ta ka na chuan kalsan lui sham chu ati theilo lam takani boka phur lo fe chuan a panta a sadina bula chuan ron kalin jim vonai poi kalo soiwang khan poi ka tilutuk I thei chuan min ngai dam sham ro o han ti ma sapota sadina chuan ka poi soi hei nem ma se outlaw kalo ni to na ka in hriat chu hen ka zak teu thina ni maya engma ngai dam ngai ai ka hrelo ka ni na dik tak I soi zo kalom alo ti a min huat pha lo mo huat pha lo ve huat pha na tu reng mai soi lo ka ti to kha tero helai omrang chu thalo ke po tlem tel ka mut lo chuan nak tu jing taka kan suang ngai don sia ti pa chuan sadina chuan ma hruaya pangpar hona tang chuan in zui chuak ta a an kalpa chuan jim film phur takin ron cheng che o iwan doi hlau chuan thom ka ti tur je te lo ngai tu veng che elizabeth chuan ati a sadina chuan ke chumin ngai to du su kawathi ta ni poini ka boy chhor jinga pakhat ka thi ni ve mai dona itana poina omlem hleinem chubaka min an thred lar em outlaw chu ka bo hlen mi to don boka tam thak te chu an tho huai mai the sin chungjinga chon nang poi tel ve karing amaro chu ka thi matal chuan in tan ka thei tok ka chua ve tang ani ti ron thre ve donia mangthale ti pa chuan ariana turlam chu apan ta elizabeth chuan a be sei ang lo taka chhana wang chuan ril ru na ngoin ran stual zola chana ding tarenga o jim voinai huat thu ka lo soi chu min ngai dam thei thlot lo ani mo a han te zui sapa han tra hom mai chu chak viau na a ain sum sham thunga ariana chu ril ru na tak chungina pan chho ta na a atu jing khowar ma darkar ni vel la om tura chuan sadina chu a har zoka an mabak chu vei hleni ain siam sok soka korala tangani gara chu la chuakin azina pha monti chu ala tholo takin tina va ena ma se ati tur chu thlin takati in alo tho der to a alo boy em maya sadina chon felati hle a
nui chung hian Pimonti ifel hle mai nupuya ka nei du chenia a han ti ve ngiala Monti po chon nui ar pa in ka ti ve thei to kania mani chan vo hlen zo lo hi lom ka hlau le a lo ti ve a sadina chu anaw te ho kai tho tur chona kal le a anaw te ho mu tui lai han kai tho ngot chu nu ma ti che lo dewa bang house pona chona han khu le khar khara a thom chu zoi hle ma se ve nei tha ma mu an ni boka arang takin anon tho ta sang sanga an mai te phi in an sakoran bo sai ngal sap sap boka zan laman lo buat sai lok diam rifle le amu tam tok baka pistol mu thanem fe nen an sakora chuan an da theu hloma anaw te ho fel zele taimak zia mu chuan sadina chuan a chuang ve hle a anin siam pe vek nu chuan tirule naw te u iwain shai tlai photeng u ni lenga kanom pu ngai mai theinia a han ti chuan chokalam chu an pan ta sap sapa Pimonti lo siam pe sa diam changpe le bong sare phem min chu du tokin an eita bor bora tuiti taka athil siam an ei ringot po chu Pimonti lom to ka lo tling ve a chuta coffee sa thavervor chuan a han thual le nge boka tui an ti tlang hle a ti to phei chuan Pimonti ei tur siam lo thiam kher mai le kan lem tel don lom le a han ti chuan haria chuan lo tui ni ve zat boka an han nui ho le ang dar dara an puten lamutui hle ni ti lampo ngai tu na chang reng an threlawa an nui thoma chuan punor to na po chu lo harin aran chin bathlara chuan a chuak thuaya an naute ho chu sakoran lo chuang farto a dam takalo ki le vek thei turin va film khur hle ro ti na zuk awa sadina chuan an pu chu thlir chho pa in dam takin kan rom ki le em mang reipo kan va thang lo mai theini ti in na han chhon let ve a tun chapter chu lo record sual le leka he ni dang ai na toi de leka next sa chan pa ngai le tonga no sha thiam me ro enge mati sual pala ka nei do wangin in kat thena nga ya a voice lo tiktok lo de leka minute som ni pakhat vela kan in khung thei ta ni hi no sha thiam do ni